ole tun truma chuan Facebook active turn off dan le YouTube la play Facebook le WhatsApp te khoi pha YouTube la Ngaihthlak heu pha dan kan soi ho le do na hi man ni deuh khan kron siam to amero chu nu le pa upalam kum upalam deuh Facebook man nal rei lo deuh howin an hriat thiam lo wangin le inbox lama min zot tu te an om deuh wangin kron soi nun le do na thiam to tan chuan thil ho tak anianga da thiam lo tan chuan thil tangkai tak ani awangin milo noizat phal lo la thiam lo ta na siam ani awangin chuan hriat thiam to nge turin zoimong kan soi ho do na ni amasa in active turn off dan i online lo kha midangin mu lo se idu chuan khami ti dan kan en ho do na zoimong kan soyang amasa in ta chung sira hian asena ka rit biala hian ilutang ti hian an lo langa online ho kha an hring dup maya kan mu vek thayang ti hian tu nge online kan mu vek thayani nangpo hring ngei do na an mu thei don che khami off dan kha kan zir ho don ni tuna chuan achunga khian laya thalak lem te ron lang achung sir te hi kilikang kilikan an hnuai lam dewa ichukanga eta active status tia hian ilutang status tia hian ilutanga emi hi off turani ei hi lela sir lama itol phayang ta off ti hi metleng turn off tika messenger chu kan zau to a tun sitting a ti tur laom bekanga eta hian ilut leng chuan a hnuai lamai kalanga eta settings and privacy a hian ilutang chuan eta settings a hian ilut leng a hnuai a ikal thlanga eta active status a hian lut leng chuan heta lawin ona hi veilama i tol phai leng tikhan active turn off chu kan zo tikhan nileng in online mala tuman i online tian threto lawang hai lo hring ni chin mai hring ho po kha an hring to lawa i online ti tu man an mu to lo an threto don lawani nang point tu nge online ti kha i hre kher lo mai thei i hre thei to lawang ole kha active turn off dan chu ni a tuna chuan kan soi chun zom ngal mai anga Facebook le WhatsApp te khoi pha thalak te en heu pha hlangai thlak kan du chuan download kha boi thlak ka eta Google Chrome a hian kan lutang tan kan lutanga chuan achunga hian azonna search na hian www.youtube.com tin kilikanga ti hian chuan okay tikhan YouTube alo langanga chuan achung sira det pathum te hi kilik leng tian lo langanga hnuaiah hian desktop site ti te hi kilikang
click che kan ti hian ron lang ngala chuan alan tet deuh awang i zoom thaya ti hian eta zon na hian la i hla du i ngaithlak du khai zong don ni da du i kan ti chinang da du yan da du lo langa tikhan heta humboton ni metang ai direct in back mayang humboton ka meta tikhan ka back chuan a chung lam ki tini kuai thlanga allow in pause ya okay metang lai afama ke kahandoni yang rea tin lai lo ha chu dong thei ngai hia kein ring lo lekha te share dua video te yen du ni chuan achunga khan kuai ngai pause mayanga chuan whatsapp a poilut thaya new te share pha thaya ti hian du le lai ngai thla du ni chuan ngai hia de clear ngai mai agama ke ka shil pya ke ni ena lu ni tu mai ole ka ti zong kha ni a ethiam to tura ka nga ya ethiam lo na te in la nei ni chuan comment na lama po min zot thei don min zot thei reng ani lo tangkai pui ngai ka bai sei ole ka channel le subscribe lo ni chuan min lo subscribe sak vela min lo like sak la ngai dan comment lama te lo sei ve don ya lom le tu ke